abul chan na chuan hayo le obi guro ti chun lo lang ani po hi den don kai organization hnuai om ve thon ni chumi om zia chu taro thatum tu ve thon ni ti na ni taro te chun nga re to ema wang chuan obi guro in hayo ne na chuan mun tang avakal lokila anni lo nga pa in han ti chu ta hayo chuan rin lo dewa lo changin chol na hun pon ni lo hi kan chol lan khan kan thil ti tur te boi vek thei tin a chang obi guro chon ngai ko in ka thil ti tur min sil su kan din mun en an reng hi vatilet hayo ngai dan chu lo ni lo eng tin moi soi ti chu na aw khum vak hayo chuan tu bula ngai om ti hi serang ro ti pa chuan ara na chu en film khur tur chu na sil zui sap obi guro in ra na tur han en chuan phang mir local dia tiat hlom hi ni chu ta hayo chuan kha khai muem an tam em kha khabi ang chia chakna tam thu te chu sil zui pa obi guro chuan ai lo ti share je thian in ti cha kol vel vak lo meite me chia mai ka ni hi ti pa chuan hayo chu mel thate ti thu chu sil zui dei chu ta hayo an ring je thian du tok tur chuan aw chunga thian a sil le obi guro pen hlau fashion thian ole lo ti ve mai bok sin chu in tlak sin mit sen vek chu an lo boi pui mek lu chuan sin mi ta dam do chu thlor sak amit le lama han thlor sak chuan ani thip til tuk chu kalson dor lu poina lo chel ngal amit le lam chu thlor angai le thu chu a sil zui pa ma se sin chuan a hu pur to hle chu ta lu chuan tat chu ne na chuan enge ble ta hian om shrim shrim tin a zot tat chu chuan ble da chuan tur tel thu le mitte po ti sen vek thei thu chu lo sil taro chu lo tong ve in tat chu ne na chuan tu hnuai thok nge ni tin a zot tat chu chuan ka sil thei lo cheu ani soi tai la min phona tang hian min so tir do na mi fiam thu chuan han soi pa sap chu ta lu chuan tat chu chu kal na in ablei chu lak sak hei hi mi tur kai chu tin a zot tat chu chuan o ni e tin lo sang ve mai lu chuan tat chu o ma chuan chu blade nge chuan na vak lo na vit ve lu bok chuan fing je thian hei en ro adam doi ni hi ka ti far ze lang isoi don em ini na dik tak chu a far zo mai an ti zui sap chu ta sin chuan ka mit le lampoi kan la ti lo ni ti pa chuan du tok turin lo sil ve chu ti line tat chu chuan thi chu lo du bik lo ni e kai hi den don kai company ten taro thaturin min tir ani ti chu soi ve ta a soi zo ve la chuan lu chu dam do pe tur chu na ngen ngal tat chu bok chuan part time thok ve mai ni thu le an company nen inzom na thuk tak an nei lo thu chu soi tel chu ta sin chuan ani je hnuai khan in register vem tin a zot tat chu chuan te reng mai je hnuai chuan ko om nge tin a chang lu chuan she thiam lo mel je thian engmo je chu lo ti chu ve le sin chuan a id chu lo phor hei en ro je hnuai kom ti fiana id ni kha lo ti lu chuan chiarin Japanese Association mo lo ti sin chuan soi fe le in a toy zong chuan JAN ni a khata in register a ID nei chin chu hitman an ni thu chu silpa lu chuan driver license an ti thu chu soi chu ti line ayo le hana te chuan lo thleng ve chia ayo chuan kalo zong char char cheu lom heta ni mo in lo om ti pa chuan ei tur ei hun to thu chu lo sil lom hana chuan sopa son ye mi sul kha lo ti chu ta ayo po in heta hian engin ti tin a zot non le hlom sin an in thuk tum fashion hian trong kam ban chapin hei engma ti love na china kan en mi sul pa khan drama chandan tur alo zir lai kan va muwa en turin kan kal ni hi lo ti ayo chu na va thave ti pa chuan so chu mu no ma ti thu chu soi pa chu ve le hana chuan taron he na chuan rel tram thu chu silin an kal ta ni sin chu lo let le in ta su he na chuan he blade thi kala nga ti hian ka kal sanang che ti ta chu chuan min that don lo mo lo ti rang sin chuan tha kher chengain ka selo ti tur kan langa la tuk ti pa chuan kal san dei ta chu chuan maka tiril ru hle an kal tak nu chuan blade pakhat jok chu lo la nei chumi nen chuan a phone na chu ti chatin a chok thei ta ni ma se blade chu pe ngal dei voi khat kan right le anga ti chuan ko hong ati pa right chu nu ma lo ti phian aniang sin chu in thak
Xin chuan ei tur chu alo ei tui vak lo nge ni luin a mu chuan ei tur kha ti nge ei that lo tin a zot sin chuan om anom vak lo thu le na chin ami tur na tho ani arin thu chu hril mun dang chu lo lang le tat chu ina chuan ho to in a mai chu lo phi don chia chu ti lai chuan hayo le obi goro te chun lo lang ve le chu ti lai in obi goro chuan tat chu lo tlo pop tat chu bok nok ngal chu ve le obi goro chuan kar hop chung chuan lo thut obi goro bok chuan khoi ange kan omini rina tianga inuk dok tur mai kan ni lo ti pa chu ta tat chu chuan a thut na tang chuan thau chok tur a thilin min du ve ni mo lo ti pa obi goro chuan sul fashion hian ngoi mai te nang po hi trong tam lo ti pa sap hayo ngai dan chu lo ni lo tinge tiang kha ni thut ko wa me che fel tak ni kha eng tin nge tiang kha ni kar ho thei zo ka ti chuan obi goro zak lu tuk chu soi tur ber po chu se to lo shin te lam chu lo lang le ayo chu narin hel dewa wang chuan zo na chu lo zot le mek hlom shin hian dot soi thiam ber aniang alo soi le zot to ayo la ka tang chuan eng ma thu pan nei lo thu te ei tur te chu tui an ti thu te chu lo soi luam ayo chuan chu tiang lam po ni lo ti pa chuan he mun hi nuam in ti lo mi ka tia a han ti vele chu vele shin chuan war zet hian nuam ti lu tu ke engkim hi nuam ka ti vel va ka ti lai chuan lu po in ma ti thu le an thil ti engkim chu a phur vek thu chu lo soi ve an hnunga chuan ta ro po lo bu ve ngau ngau chu ta ayo chuan phur zet hian in phur thu han sia chu an nuam hle mai mun danga kal le ve ti la thang a han ti chin le lu bok chuan ni e te reng mai kal ve tangun lo ti ve le dik tak chuan an pai lo ril ru hle nakin dewa chuan mun phaka chun va thleng an nu fa chuan hi han te thau san hi hian lo ti rual taro ti ho engkim lo ruk to nen chuan an lo phu chiang kher mai a chung an valu chuan mai che pakha drap om jet hian lo lu tur chuan lo welcome lom in lamu ngai lo le thil rap thlak tak tak te mu tur in ring ru ti pa sap chu ta lu hlau lu tuk chu aw vak chak ang deuh hian om an kal le ta nula bok chuan a lo om tur zia thu te chu soi pa mol mol ayo chuan kalung te phurang vekin ka she lo ti hana chuan a nui hlau mo ke chuan ka hlau me lo ti ve bok chu ti line lu chuan dam do hi lo in shin chuan tinge ina tin zot lu chuan alung chu that vak lo thu le dam do hi in chuan a chok ve deuh thin thu chuan a chang nula chuan room pakata hian va soi lu thlom ti chuan a kal san ta ni an valu chuan CCTV camera tang hian hayo le obi goro te chuan taro te chu an lo en thlali reng to ayo chuan a to pa chuan kan muta lom lo ti pa taro te lam boka chuan sin chu lo lang lai chu phizuk juk chu ta zombie ang deuh hi lo lang thut sin le lu te chuan phu chiang kher mai mun tanga chuan an kal le ta sin chuan taro hena chuan thulom om kan nei chu thileng po lo thling se i chung ten hun hin mang thei tin soi taro chuan thudanga lo chang lem lo chuan ami sona in focus tur chuan lo chang dai chu ti line mi pakha chuan sin chu lo bei thut ma se kal son man midang chuan zombie dang ani mo lo ti ngal chu ta taro chuan anek ve pop pop zombie chu zo ngal der mun dang le chuan hayo ta chuan lo en le hlom to obi goro chuan oi a thau lo tuk an soi ang rango chu lo ni so ke ma nge po hian ka khoi shep thiang chu lo ti chu ta hayo chuan tiang chuan lo soi ve su ani te chu ka chan pole lom ka kuta thi ang lo ti ve le obi goro chuan lungai ma te che ani chu ka bai pui lawang che ti pa chuan ama khan chian in ni ti ro tin a zot a zo ve le chuan hayo chu saphat a in tur chin chu ti ke popin a in tanghal mak obi goro phu chiang tuk chu a aw vak hayo an tum za thian ka chian ani ngai lo tiang tang kai na nei lo so chian angin ka soi thei lo ti pa man lai hun chu lo lang hitman training center ani hi Japanese clear center ti po ni tho hayo chu lo lang kumsom pangami chawla ni a chu ti line taro chu lo lang vele in ani po hi kumsom pali mi chawla ni taro chon silai ka chu lo training mek hayo chu ni lo training lo ti pa chuan ka zir ti rang che ti pa chu ta taro chun a han kap ta pop pop
hayorin ai chuan lo thiam dei hi ni in I thiam hle mai ti ve ringot ni khat chu Valentine's Day ni a midang tan chuan ni pa ngai mai ni chuti line taro chuan breakfast chu lo ei mek hayo chuan newspaper lo share ve mek bok nula ho chuan local huk taron hen a chuan chocolate chuan lo pe an du zia thu te chuan lo sil pa sap nakin a chuan thil poimo la turin asti lokar chu han en le asti lokara po chuan thil pe ka lo tam em awang chuan a hon ve le a lo bu chu khial chuti lai chuan nagomu chu lo long le nagomu chuan an thil pek te chu department mai che tang ni thu soi pa chuan chocolate bel chu lo nor phei le hlom chu po chu taro ta tur thau ni taro ning nu tuk chuan a chu san mak hlom nula pakhat taro a chil deuh tu chuan lo ngal hayo chu lo nek lo ngal pop chu mini tang chuan taro le hayo te chu anin hmule to lo ni ti chuan a taklama chuan kan let le ta hayo chuan chu mini tanga an lein mu to lo thu le ma se JAA chu san ti a hria thu chu soibok a ma chuan ka hongai lo ma se JAA chu san atang che khan ka huwa tha ka cha ka ni ti pa chu ta obi guro chuan ka hria the puilu tuk che ma se hei phubalak lo hunrem chang kan la nei lom lo ti ve le obi guro bok chuan I lo lak lo deuh wanga huwa te hi ni lo mo phim thu chuan han kap zeu hayo chuan ring za thian ani lo tinghal obi guro chu lo phule zok awa han phu jing tak tiro guys si chu lo lang le lu chuan dam doi in na sat em awang chuan tinge in renga ti in lu chu zot non le chu ta lu chuan moi lo deuh lo changin kha in ve me roi du chuan in omlu tuk ti ba chu na vom phei si nan a han nim chuan chu thil chu dam doi ni lowin zu alcohol tam na tuk ani ti chu seta tinge tiang thili in ti chuan han sok ve sep chu tiang thil si nan han soi mol lai chuan room pakhat kong khar lo che dur chuan va mu lu rui phur chuan kong khar chu va hong a chunga chun zombie tam tak chu lo omin taro le sin te chun lo phu chiang kher mai chu ta hayo chu lo long thut taro chu bei ngal chat a puak dura ti chuan floor danga chuan an pani chuan an lo lang hayo chuan taron hena chuan kanin mu lo na rei to le mai I lo dam mo ti pa chuan tunge kan ni siam han ti zui mun danga chuan sin chuan ayo le hana te chu lo jong ve mek mun pakhada chuan awang mu an mar pu te chu chek ngal ma se eng tin ma an lo lo ti sia chuan sin chu thahuai obi guro chu lo long ve le sin hena chuan taro ang mai in a chung te chui lo mangai le ni mo ati pa sap obi guro in soi mol lai chuan lu chuan obi guro chu lo tlo pop obi guro chu leng ngal lop lu bok chuan rui fashion hian kapi chunga son eng mai ti tur ni lo ti ve le bok mun dang le a chuan taron hayo nunga tang chuan ne ka lo tum ve mek chu ta hayo an a super bowl bom chuan lo kap ngal taro chu thal ngal pop hayo chuan in ti thei jet hian ka super bowl bom ani kha SBB ti poni soi theyang ti chuan mi nek nana kaman hi rocket dynamite pan sani a RDB ti poni soi theyang alo ti le sap hayo bok chuan ti khan thil sia chu chui nem tin a zot non le chu ta taro chuan thil chu sha chukin nagumo le hayo ten nen an lo om lai chu ni angai to mek na chuan hayo an na china thil soi kha ama a alo soi to thin lai te chu sha chuak zokin hayo ni ti chu sha thei ta a taklama chuan hayo chuan taro nek tum chuan lo zon ve mek taro chu lo in son man ma se taro chuan ne lo kher mai hayo chuan nek pop pop tinge JAA chu san ti pa chuan a rocket dynamite patch mang chuan nek popin taro chu tu top mai hayo chuan alo tho chuak thei to don lo mo ti wang chuan mang cha le ti pa chuan kalsan chu tum ngal chu ta taro chuan lo ding te ti pa chuan alo tho chuak ta ama ang mai khan a taksa chu thale to hle chu tiang hayo na han mu chu makati na oi lo hle ti chuan he episode chu top ta video hi top thlengai lo le an ni chuan kong in like subscribe comment share lama te khan chanmin lak pu yula next video pe chu mu nom don lu tuka in lo chang le vek don nia